ole tawr hriat lawr khawm ram huai hmuh thu an hriat thu te an kan ngai thla thin a youtube ah tuna ka thil hmuh leh hriat te kan sawi ve zuai zuai enge tuna kan awmna hi ka thil tawn lai hian kan awmna ani lova kan huan hi huan mawng rohung mau hmun te ani a a thlang hi lui bul chhak chiah hi thlan mual ani a chu thlan mual chu heng ka tawn lai hian thlan mual thar lam tak mai ani a chu thlan mual ah chuan zing dar khat dah hnih chho ah te hianin hmeichhe ṭhapri ui bauh chuah chuah te hi awm thin a kan hre thin ani zan khat ka mu chu ka harh hlawm mai a zing lam dar hnih ah hian ka mutna ka rum karen hi lo thim vek mai a enge mawm zia le aw tiin ngaih tha deuh na em pawh ani chuang loin karen awm lo sa tle turah ngain kan mut san leh mai a kan in leta tukverh lam lo eng at mai kom chhak te light in rawn en pha niin karen a awm tih ka hria a ka hmu dawnin ka off si lova a nghak ve maw ka ti a ka vawn leh mai a chutah ka hmil thei ta reng reng lo mai a kan kawm thlang lamah hianin pen ri kal kual kal kal ri ka hreta a hnahthel han rap rap ri te thing tang ro han rap tlek rap ri te chu ka hret a mai a ka ngaih tha lo chuanin tunge mawm le aw tin tukverh tang kan bih dak dak a chutah le tukverh ah chuan hmeichhe jumper ha ni ngei tur jumper var bal tak mai uk khak tawh ha hi tei ka zu hmu ta a ka en reng mai a enge mawm zia niang le tin ka en reng mai a chutah le min rawn hmu ve nge ni mi rawn hmu ve ni ber aniang chu a rawn chho hnai hret hret a mi rawn hnaih ta hret hret mai a hnu deuh chuan in hnaih tak kan ni tawh tukverh atang pawn a rawn hawi chhuak chu mihring pangai ani ta reng reng lo mai mit pawh nei lo hnar pawh nei lo mi rawn kawk va chung hianin a rawn then ta sung mai a rap awm duh hle ni hmu tur tan chuan ka hlau tuk a chet pawh ka cha san ngam hlei thei tawh lo ka khur dar dar mai a engtin nge maw mi tih dawn le tiin ka lo en kar mai a ani chuan ti hian a rawn ti a i kawr bal tih fai nan ujala leh chhang phut sahbawn i lo hmang ve thin dawn nia.